Tunlai hian khawvel hmun hrang hranga arsi thlawk leh arsi tla chungchang hriat tur a tam chho mek zel a. Tichuan tun hnai deuhah USA ah pawh arsi tla chungchang hriat tur a awm ta. Hei hianin mi tam tak a thawng khawp mai a. Tin, he arsi tla hi a thlawh lai hian mi tam takin video camera in an lo record a, video footage pawh hmuh tur tam tak a awm bawk a ni. March ni 17 kum 2026 thaw leh ni zing dar kua hma hret khan USA Ohio chungah arsi a thlawk a, tichuan Ohio ah hian a tla niin mi tam takin an sawi a ni. He arsi hi a len zawng leh rih zawng NASA in an tarlan danin feet ruk vela hlai leh tawn sarih vela rit a nih thu an sawi a. Tin, a thlawh lai pawh hian a eng khawp mai a, mi tam takin chiang takin an hmu bawk a ni. Awle, clip hrang hrang te kan en ve leh lawk dawn a ni. Rattling homes from Ohio to Kentucky. Kan en tak ang khan video camera in mi tam takin an lo record a, tin motor chhunga dash cam ah te pawh he footage hi hmuh tur a awm nual bawk a ni. Chak takin darkar khatah mel singli atanga singli sanga vela chakin a thlawk niin an sawi bawk. Tichuan hetia chak taka thlawh lai hian sonic boom a siam avangin Ohio hmun hrang hrang leh a chhehvel state ah te ri nasa tak bomb puak ang maia ring chu an hriat thu an sawi a, in eng emaw zat a sawi nghing hial a ni. India rama intihhlimna dawhsan rintlak ber pawl Bejili-ah ka lo lawm a che. Sunny Leone leh Nusrat Jahan-i tan an lo ding e. Bejili kaltlang hian match zawng zawng a thlawnin HD quality in i en thei dawn a, cricket match-ah hian lawmman tha tak dawn tur a awm bawk e. Tin, Jili Games-ah hian i deposit apiangin maximum bonus cheng sangha zangai dawng thei dawn. Pawisa thun a awlsamin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Bejili hi tunah hian lo zawm vel a. iPhone 17 Pro Max kar tina dawn theihna hun remchang lo nei ve rawh le. Bejili app hi tunah download la, cheng zahnih i dawng thei dawn a. Facebook ah ngaihdan i thawh chuan cheng za 50 a zavaiin cheng 350 i dawng thei dawn. Bejili affiliate program hi tunah lo zawm vel a, 50% monthly commission i dawng thei dawn. Comment section ah link ka dah hi click la, Bejili zin kawng lo zawh ve rawh le. Ohio State mai bakah Pennsylvania, Kentucky, Indiana leh Canada thlengin he arsi thlawk hi a eng hi an hmuh thu report a awm nual bawk. Tichuan he arsi thlawk hi a tawp dan ni an sawi chu Lake Erie chunga a lo thlawh hnuin Valley City, Medina County hmar lam chungah a puak keh a, a themte chu Medina County velah a tla niin mi tam takin an sawi bawk. Mithiamte sawi dan chuan he arsi them thlawk puak darh ta hi a nat zawng chu TNT tawn 250 puak ang vel niin an tarlang a ni. NASA chuan he arsi tla keh them, meteorites, tlakna tur hmun hi Medina County chhungah a nih thu an sawi a. Sharon Center vela keh them chhartu mimal pawh an awm tawh a, industry-a mithiamte chuan heng arsi keh themte hi Euclid, Vesta asteroid atanga lo chhuak niin an sawi ve leh bawk a ni. Mithiamte sawi dan chuan heng arsi keh themte hi mipuite hnenah an lo hmuh nih pawhin kutlawnga khawih lo turin an hriattir a, ziplock bag emaw foil-a la a mithiamte hnenah endik turin NASA Astro Materials emaw Local Museum te be pawp turin an hriattir bawk a ni. Awlekha kha tun hnaia USA a Ohio State a arsi keh them leh arsi tla chungchang news tam tak luah khattu kan tarlan theih chu ni a. Sawi tak ang khan heng arsi keh them leh arsi thlawk te hi tun hma aiin a tam chho tual tual niin mithiamte chuan an sawi a. Kawng hrang hrangin hei hian buaina leh harsatna khawvelah hian A la thlen chho zel dawn ni pawhin hriat a ni. Awle khati zawng kha tun tum video a kan ngaihthlak theih chu ni e.